April ni ruk sang ni som ni poruk tho tan ni ania bazar thir tu te chibai ule Iran in US in do tho na F-15E an ka thak sak crew member bo zong in US chuan thei to ban chu nuwa an chan chuaka an chan chu dana US le Iran soi dana dang hle a Iran chuan US in crewmen chan chuak turan malak na hian mi panga an thia US thona pon ka sak nual ni in an soi Khatam al Anbiya Central Headquarters thupuang tu chuan Isfahan chimlama US sipai thona bungra phurchi C-130 an ka thak saka Black Hawk helicopter pahni an ka sak ni in a soya Iran sipai te chuan Israel drone an kap thla ni in an soi bok US President Donald Trump chuan US weapon system officer chan chuan na hi hau takin a hlau hle ni in a soya US crewman hi sipai colonel ni in chan chuak tura an beina hi US sipai operation nei to zinga hlau ber pakhat ni in a soya officer hian hliama tuara ma se thale thuayang atibok report then khata chuan US hian crewman chan chuak tur hian thlona som chuang zet ral thuam hlau le changkang tak tak nen an tira sipai po za chuang an tel ti tarlan ani a officer hi dam takin Iran ramatanga phur chuani pontongin Iran hian zir top ni khan US in do thlona F-15E Strike Eagle an kap thla a he thlona hian pilot le weapon system officer an chuanga pakhat jok hi chu him takin chan chuak ngal ani a pakhate ro chuni ni nuwa operation hau tak tak nei an chan chuak le ta chawani Iran media te chon he thlona hi Iran ramleili a ka ania Kogilwe and Boyer Ahmad province atla ni an soya President Trump chuan chan chuak na an thona ti boyan hlawa wangin an hmalak nan puang zar ngal lo ni in a soya US sipai chanchin riat thei china US pilot pahni te chu mel marama a ran ve ve chan chuan ni voi khatna ni a US sipai indomi te hi kan tlan san ngai lawang American pakhat ma thi le hliam om lova chan chuan na kan thok thei hian Iran wan sanga kan thona sipai te chung chuan zialan tirani ati US rescue operation nei la hian Iran chuan US Black Hawk helicopter pahni an ka fuwa ma se Iran ram an thlo chu san thei ani ome President Trump chuan Iran ram tlang cheng chetaka officer hi omin melma ten an zon ve renga wangin US sipai te tan chan chuan na hi man mo taka tho ngai ni in a soya military expert te chuan US pilot te hi ka thla kan ni chuan arang theyang berin an tlak na hmuna tanga in sona birung hal tura hrilan ni anti US chuan Iran ram chunga sipai bozon na an thokta a heti la hian Iran sipai te poin an lo be ve ni in report then khata chuan tarlan ani a Israel in US sipai pui turan tir chua drone po Iran hian an ka thak saka Israel hian US crewman hi an zon mu saka chan chuan na thola hian Iran an beina po an cholani US Black Hawk helicopter pahni hi Iran sipai te ka nilovin tlangrama tribal ho ka ni in soyani boka helicopter pakhat zoka hian crewman chan chuata hi an phura silai hmanga ka ni in helicopter a chuang mi then khat po ka hliam an ni a him takin US base an thleng thei ni in US media te chuan an tar langani Channel 12 in an komna President Trump chuan Iran in F-15 thlonan kap thla chu an van nei hle a Kaukia putchi missile mangin an kap fu pal ni na soya pilot chu chhun ena kan chan chuak ngala Iran sipai te nen po kan in kap na sa hle weapon system officer chuan radio signal mangin message sathona atira chuan Iran lamin than kam ni in kan ngaya ma se ama nge ania ama hretu te chuan sa khomi tak ni in an soyani Iran mi pui te chuan poisa hlo du in an zong sup supa chuti chung chuan he crewman hi tlang cheng chetaka hian a lo biru theya US chuan tunlai thiam na hmanga siam khol mangin an zong mutani atia ramdang te chuan sipai pakhat zonnan sipai zahni le thlona soman tir chuak mi alawang atia chan chuan na thona konga Israel chuan tlem min pui ve a atam jok chu kan ti ani Israel hi kan tho pui thata kan nia mi huai sen tak ta kan ni unaw ang maya kan ni atibok chan chuan nan tholai hian Iran sipai tam takan wangin in ka na po athlenga Israel thona sipai te point Iran sipai ten crewman hian mulo nan bomvoi khatan thlang ni in Channel 12 hian an soi bokani voin hi US President Trump Strait of Hormuz hong tura Iran huna pek top ni ani ta a nimin khan Trump hian truth social a post siamin natakin Iran abawa tongkam po du tuilo hle a
Iran in Strait of Hormuz an hong lo ani chuan thole ni atangin Iran hmun poimo ten beidon ni in a soya ui chau mi mol ho Strait hi hong thoi ro u ani lo chuan me di la in tlavekang in hre khopang atia thole ni chu Iran rama chuan power plant day le bridge day ani ang ti in Iran in Strait of Hormuz an hong lo ani chuan thole ni atangin Iran power siam chuan a hmun le an lei poimo te bom sakatum ni in alang heti la hian Thailand a Iran embassy chuan exa post siamin American train khat hi chu an tong kama che hle ti kan hria ma se hi US president tong kam moi le tha ni em khovelin a hriat dan tur che ai du ber ni em I tong kam hi an ti ani Trama hun tiam hi US a tho tran jan dar riat ani a keini tan chuan thole ni jing lam dar nga le chan ve ni Iran mission to event chuan thu chua siam ngalin US president thu chua thar ber chu Iran rama civil mi te dam kho chua na ta na thil poimo ti chiat tum na ni ti in an dem thu an soya event chia le thariat na hi alanung ani chuan indo cha ka tui hal US president in Iran civil mun poimo te be tum thu a soi chungchanga hian an ngoi mai tur ani lawang trama hian helai bial hi indo na top theilawa hnu lu atumani trama hian poi soilo Iran mi puite ri grapa indo na manga sual rong bola tum zialan tirani he sual rong bol na hi thlen lo na turin dan hnoya omram to phot chuan man la hal turani a naktu ka chuan a tlai lu tuk to ang voina ma la hal ro se an ti ani heti la hian Iran president office a deputy communications officer Said Mehdi Tabtabai chuan Indonan ram thil hlu ti chia da wanga jang na dom nan don hnuwa chau Strait of Hormuz chuan hong don ti asoya he jang na dom na tan hian Iran chuan danangin Strait of Hormuz paltlang long te hena he strait an paltlang man transit fee an la zel don ni in a soibok Tabtabai chuan trama social media post har ber chu thinrim na le mang an na in pola tanga chuak thuom jenei lo le tongkam tuitang lo ani atibok President Trama thu soi hi khovel puma human rights bo chiat na do tu pol Amnesty International ho tu Agnes Kalamart point na taka soi selin Traman Iran leile power plant te be tum na chu civil mi ten an tuar ma saber don ti asoya meilum ai tur om lawanga electric om lawanga tuya om lawanga cheson tu le tlan che tur point ti ngai na om lawang mi puiten nung tura dikna chanvo an nei chu chu sakan ni dona Trama social media posi mi huai bak thu le hlani ati heti lai hian Fox News correspondent Trey Yings chuan phone manga president Trama biak thu sain Trump chuan Iran hian in rem nan siam thuai lo chuan Iran rama bom dar vek nuwa an tuyal thei lak sak tur thu a soi ni in a report a an ram puma leile power plant te chu bom chiat vek ani ang ati ni in a soya heti lai hian Trump hian Iran official ten an in biak mek thu sain thotan ni a chuan in rem na om thei mai thei ati ni in na soi bokani hei baka hian Trump chuan Wall Street Journal hna Iran hian thole ni tlai thlenga Hormuz Strait an hong lo ani chuan an rama power plant tan nei lowanga an rama leiding pakhat ma om to lowang ti a ril boka a hun tiam chu dar kar khatina son hnung le ta ni inalang indo na mual lam han thlir leila nimin khan Iran chuan missile pali mangin Israel ram masai le a missile pakhat chuan industrial zone a fu a Iran hian UAE Bahrain le Kuwait mun poimo te po akap le ani nimin chanua Iran missile ka chu pakhat chuan Beersheba chimlama om Niot Hovaf industrial zone a fu a mishing thi le hliaman om lova Israel Air Force te chuan he missile hi ka thla kan tuma an kap tha thei lo ni in an soya he missile hi ballistic missile ni in Iran hian cluster bomb vu lovin bompa ngayan vu ni in an soya hemi hnuwa missile lo kalero an lo kap thla ni in an soi thung Niot Hovaf industrial park hi Iran in voi thum an ka fu na ni to a nimena missile tla hi mun ruak la ya tlama se apuak ngor wang le asiper wangin factory building tlema chia a chemical thil hlau om pu da om pha lo ni in soyani nimina Iran missile be na wang hian haifa khopuya chuan in chong sang pakhata chima mi pali in hliam tuarin pakhat chu an hle a mi pathum chin hriat lovin an oma in chimina chil nian rin thu Israel Fire and Rescue Service chuan an soya missile hian he in hi direct in a fu a avaya chim mai thei din hmuna ding an ti bok Iran missile pakhat chuan peta tikwa drone siam na hmuna fu a chena sa hle ni in puana ni boka
he drone siam na mun hi Aerosol Aviation Solutions Encol ni in missile hian a den chiat na sat ema wangin chuti maya siam that le chi ani lo thu company official te chuan an soi ni in Ynet News chuan an puang ani Aerosol company hi Israel sipai te hne na sipai man ro sang sang supply tu ni in pilot helmet te bom le drone te an siama Iran missile hian an khol te an office le an man ruwa te ti chena sa hle ani he company CEO Israel Vaserlov chuan an office le thil siam na hmun chu pon lama tang chuan ral thuam le sipai man ro siam na hmun ani ti hriat thei ani lova internet le satellite atangin Iran hian an omnan chui chuang niarin thu le an hmun ma chu thia veka abula tanga siam that le ngai don thu a soi ani Aerosol hmuna missile ina ti chiat hi avain sekel makta duai som panga man hu vel ni in soi ani a anom na chu chua sanin hmun danga indim that le an tum don ni in soi ani bok Iran hian Gulf hmun sang sang chu drone le missile mangin an bei boka Abu Dhabi a chuan thu nei tu te chuan Ruwais Industrial City a drone le missile manga beina wangin kang maya chuak ni in an soya drone le missile te hian air defense system chuan kap thlama se a ke thema wangin Ruwais a petrochemical plant ta chuan chiat na thleng ta thawani Bahrain a po Iran drone beina wangin Babco Energies storage muna kang maya chuaka kang mai hi thel mi ngal watani thu an soya mishing thi le hliam anom lova chena thlen dan an zir chiang mek ani Kuwait a po power plant pahnih le tuiti thiang hlim na hmun te chu Iran drone beina wangin a chia a electric generator pahnih chu hnathok thei lovin a om ni in Kuwait Ram Electricity and Water Ministry chuan an puanga Finance Ministry point Kuwait City and Office Complex chu drone hmanga be ani thu le thil chia om thu an sei ve bok heti la hian IDF te chuan in rin ni le nimin thleng khan Iran roma bom za som ni aya taman thak ni in an puanga ballistic missile da na hmunte drone da na le an thlo chu atir na hmunte baka an air defense hmunten bitum ni in an soibok Iran state media te chuan nimina US le Israel beina wangin IRGC sipai panga an thi ni in an puang US a hmun nei human rights group chuan Iran a hian US le Israel beina wangin mi sangthum zanga somthum pakhat an thi to ni in an puanga hengzinga sangkha zaruk le pasari hi civil mi an nia naupang zani somnga vel an tel an ti boka heti lai hian Iran rama hian thu nei tu ten internet an ti to ba wangin thilom dan dik tak hriat a harsa ni in soyani UAE a khor fakan pot po Iran chuan missile mangin an beya air defense system in kap thlama se ke thema wangin khor fakan pot a hian kang mai chuak ni in UAE media office chuan an soya Nepal mi pakhatin hliam tuarin damdo in pan pui ngal ani a Pakistan mi pathumin hliam na vaklawan tuar ni in an soibok Nizan Khan Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chu phone hmanga bia in Iran indona ti top tuma beina chuan ra tha chu abe sei thu a soya US chuan invona tongkam chak chuak reng lovin inbiakna dawhkan kil se du thu a hril ni in Al Jazeera chuan an puanga boina punlun zel lo nan UN Security Council point thei to pa chu atul nian hriat thu foreign minister te hian an soyani nimin khan India long LPG phur green asa chuan him demonstrate of Hormuz paltlang le ni news 18 chuan an tar langa Iran in dautan tira tangin India long pakwa Strait of Hormuz an paltlang nani tuipuya long chet vel dan chui tu Kepler chuan Mars thachung khan Strait of Hormuz si longzani somni na paltlang ni an soya hengzinga longza som pakhat hi tuyal thei phur ni in bungra phur long somriat pahnih baka LPG phur somni pasari an tel boka LNG phur long an tel lo ni in an ta langani bazari lo thira wangin kan lo me